Camping chhawng rukna kan tan leh mek a tichuan hei Pu Sanga hi a buai viau nangin tawi te tal biang bian a kan han nei lawk teh ang. Hei Pu Sang vawiin ni ah hianin camping hi engzah nge lut tawh a engtiangin nge kan dinhmun ni ta le? Aw hei tunah hianin dar hnih a la ri lo deuh hlek a, mi zasarih 20 hi ziah luh a ni tawh a, kan beisei sang chuang hi chu kan nih a rinawm a, amaherawh chu ni dang chu kan pha dawn lo deuh te pawh a ang a, camper tan hei hi a nuam tawk vel tura kan ngaih a ni, sangkhat leh zahnih te hi chu tawt takin a awm thei a, a bak hi chu lei a mut a ngai fo thin a, hemi sermon hall a riah a ngaih fo avang hian kan camper te hian khawngaihthlak thin a, tun dinhmunah chuan a nuam tawk vel viau mai hmel e, camper te tan pawh a lawmawm nge a ni, Pathianin a tawk a tih kan ngai mai a niang chu, eng ang pawh lo thleng sela. Pathian thu thu ah ngai ila chung lam remruat ah kan innghat e. Awle lawmawm e. Hei tunah hian medical lampangah kan han lut leh lawk ang a. E in va fel fai hrih ve vawiin chu. Nia kan fel fai ang reng khawp mai. Dam lo pawh in la nei na nge? Kha mit rawn ti kak deuh hlek awm a, khami khan buaipui vel mek a. Chumi tih loh chu kan la fel fai hrih khawp mai hei. E, a va lawm awm ve. Engtin maw kha lamah khan? Keuh keuh na chinah pakhat ka chiu a, pumna lutuk khita kan staff tho. Duhsakna hlir ni e. A va lawm awm ve. Puar te in lo ei ru aw. A resa pawh vawiin chu ze awm deuh ang a. Ze awm e. Kan fel fai e, Pathian zarah. Kan fel fai zel mai. Tikhan puar reng leh erawh u aw. Bye bye u le. Hei tunah hian hmeichhe room ah kan awm mek a. Dar thum a hnai tawh dar hnih leh chuan ve vel nia. Dar thum minute sawmin la ri lova hei u sap maw ni lah khan kan hmu hlauh mai a. Hei kemah te ilo lut ve enge ih i rawn luh chhan deuh ber ni awm. E luh chhan ka nei a, a Pathian thlarau thianghlim hi a ropui em a maw a chang pawh an tam a lai kem hi chuvang chuan keipawn eh tisa leh thlarau ah damna nasa tak mai an chang nasa a chuvang chuan thlarau thianghlim hnathawh ropui zia hi ih zuk inchiah ve hrim hrim a keimah tan pawh ih nitin nun atan te pawh insiam tharna maw ih a pawimawh a a ngai reng nih hi chu ih a hlawm a chuvang chuan nun thar tak tak ih thlarau thianghlim hruai theih a awm hi a pawimawh ka ti a chuvang chuan ih ka rawn lut ve a ni e. Awle a lawmawm e kan lawm e aw. Hei lai hi a lo la awl a, hei an rawn luah khat leh tep a pawn lamah sawnin lut tur an la awm nual a, hei pawh hi rei loh te chuan rawn luah khat vek mai ang. He lam side erawh chu tikhan an luah khat vek tawh a hei. Tunah hian dar hnih leh chanve ni tawh hei kan reception a kan hotu te ho an hahchawlh lai tak a ni e. Va lut lam aw, a chhungah pawnah rawn chhuah ngai lo ang, a chhungah rawn khai lut. Mic te keng kha. Ti hian chawlh lawk nan neih lai tak a nia. Ruk thi hi ti mai ang aw. Ani chuanin i nangmah ka piang thar tawh rawh aw. Ka piang thar a, a pu mi sai rui. E, a pu na lo sai rui palh lo che maw. A va pawi tar hmasa berah thu rawh aw. Kan thu zia lo. Aw, thu leh ngei ngei ang che. Chan lo hlau viau ang che. Ê Lalpu ê. Zu pe rawh le. Ê mama hei phone hi kan pe tawh dawn a. Phone keng kha chu hetah hian phone keng lo Hei reception counter a nia hei tunah hian dar hnih leh chanve a ri a tunah chuan an hahchawlh vang lai tak a ni e. Enge vawiin i ha em? Ha lo ve, a nuam khawp mai. Hei mi lut pawh an tlem hrih a, a hahdam khawp mai. A va lawmawm ve. Le, lawmawm khawp mai. Ale. Checking lampang chu tunah chuanin chawlh hahdam lai tak a ni maw? Kan hahdam lai tak hei kan in la free ni. Eh, ale. Enge vawiin lam te in hah em? A hah lo ve. An hah dam khawp mai. A lawmawm e. Beisei a eng nge i ngaihdan camper si nangmah ah a hmasa chhawng khatna chhawng ngahna leh tur hi engtiang in nge inthlauh dan i i lo hmuh ve dan ah. Tum tum hi an tlem deuh zawk em maw ni aw ka tia a hmasa ai khan maw a hmasa kha kan phak lo dawn niin ka hria. A nih tak chu. Ka lawm e. A lawmawm e. Helam hi duty ho dawrpui lampang te an nia. Tunah hian dar hnih leh chanve a ri tawh a mi tam tak za sarih leh sawmsarih pasarih bawr vel an lut tawh a tichuan hei gate pawn lamah mi heti zawng hi an la awm a. Mobile phone kha ken luh phal a ni lo a, mobile phone rawn keng te tan reception ah theh luh ang theh luh tur a ni. Zirtawp zan hma chu a lak chhuah theih loh. Mamawh kan neih dawn chuan mahni chhungte phone number lehkha them a lo ziah sa tur a ni. Security te phone a hman reng thei ang. Awle, he lam intlar ho hi he lamah hianin lut phei lawk ru le motor lian vel a rawn luh leh palh tak a. Ka pu te, heti zawng hian lut phei leh lawk ru le motor a rawn tlanna ah hian intibuai palh ang e. Hei chawhnu dar tih leh tin tawh tlai viau tawh a ti hian eng beisei ai chuan hei lut tur an lo la tam viau vem enge. Ni e hei beisei ai chuan chawhnu lam pawh hi lut tur hi an rawn la tam hmel a mahse Pathian zarah tun tum chu han rui buai leh nawi vak kan awm tawh lo va. Ih fel takin kan lut thei tawh a ni. Tuna mite pawh hi chhung lampang reception lam la fel kan la buai hrih vangin kan la inluhtir thei lo hrih mai chauh a ni e. Awle, a lawmawm e. Thirtute chu bai vek ula vawiin hi ni 21 thla 11 sang ni 22 a ni. Tunah hian rampum huap camping neihna hmun rangva mual truck terminal ah kan awm a, tunah hian zing dar kual leh minute 20 a ni a, tunah hian Inchhung hi a la ruak khawp a hei hmeichhe hmeichhe room hmeichhe mutna kha ania ka rawn tih lan sak dawn cheu a ni hmeichhe room hi a la ruak vek a ni tunah hian zing dar kual leh minute 20 a nia chuan hemi piah ding lam side ah hian a la ruak han tih chuan mi pahnih khat cham bang an awm tih kha min lo hriat chhuah dawn nia tichuanin ahh ding lamah hian sermon hall a awm a tichuan a piah sawn mipa mutna a awm a a hnung te sawn an zawm bawk a ni chung chu kan rawn ti lang dawn a ni tunah min lo. En chhunzawm turin kan sawm cheu a ni. Helai reception hi counter hruaitu a nia. Chawhma lam record hi hmeichhia te mipa te a theih chin chin hian sawisak teh se a pu zel a a nia. An inzat khawp a kan la chhiar chiang chiah lo a, a hrangin hmeichhia leh mipa chu a pumpui chuanin mi zali bawr vel chu kan inziak lut tawh ang tun tumah hian. Chuan beisei In nei em nang a pumpui thu a engzah bawr. Beisei tak chu kan nei lo a, chawhnu lampang hi chuan tlem chuan kan buk leh chuan kan han ring a, mahse tum hmasa lampang ai chuan tlem chuan kan thawl deuh chuan kan la hria tun dinhmunah chuan. Chuanin chang bawr vel chu kan ni thei mek a tih a ni. Awle a lawmawm e, an buai khawp mai, chawhma lam a la ni a, mi zali. An lo lut tawh a ni tunah hian tih kha an lo hre dawn nia tunah hian sermon hall kan rawn ti lang a hei hi hetah hian mi sanghnih chuang an inkhawm thin a ni follow up chang te hian tunah chuan a ruak vek a ni zingkar a la nia tichuan mipa room kan rawn ti lang ve leh dawn a ni min lo thlir reng ula lo kalsawn lo turin kan han sawm cheu a ni e tunah hian mipa room ah kan awm a mipa room pawh a ruak tih theih deuh thaw a ni tlem te. Chambang an awm a, chuti lohah chuan hei a ruak vek a, tun atanga darkar rei lo tel chuan heng ruak zawng zawng hi a rawn khat vek dawn a ni. A kaw tawp phei chu corridor tawp phei chu kan hmu phak lo tih theih a ni. Tikha min lo hriatsak dawn nia aw. Tichuan a kawm chau lam te pawh remchan chuan a rawn cover kan tum dawn ni. Min lo thlir hram hram tun kan han sawm thar mawlh mawlh duh cheu ni e. Tunah hian zing dar kual leh minute 20 leh tlem a nia. Tunah hian pandal enga aw i lang duh ami duh loh a. Aw hall hnung pandal hnung kawmchar pandal kawmchar kan tih ang chi kha a nia helai hi a kawmchar khawp mai helai hmun hi maw kawmchar tak a ni. Hei hi ek in ek in te vek an nia mi tlem te an awm a ni. Lai hi hall kawmchar kan tih tawh kha. Hei hi hall lam kawm char a ni e tih kha mawi a ni khing thingkung te khianin a ti nuam em em a ni hei hi kawm char lamah kan awm kan tih tawh kha thingkung te a lo awm a a nuam khawp mai helai hmun hi chu tih kha a ni thei e. Tunah hian zing dar kual leh minute 36 a nia vawinia helai hmuna security hna thawk tur dawrpui dawrpui kohhran valai te hmeichhia leh mipa valai rual an lo thawk thla a. Tunah hi chuan tumah an lo la lut chiah lo va, pawnah sawn eng emaw zah lo luh tum an awm mek tawh a. Tichuan hei anni ho hian helai hmeichhia leh mipa checking thawmhnaw te a tul tul tih ngai awm apiang hna an thawk dawn a ni helai compound ah hian. Tih kha kan han report tel ni sela tichuan gate pawnah kan chhuak ang a mi engzah nge awm tawh va hriat kan tum dawn a ni hei hi reception counter a nia security tur te. pawh an inpeih thawkhat tawh hle a ni tunah hian tih kha min lo hriat sak ula. Ti hian kha kha kan han sawi theih tlangpui ni se pawnah kan chhuak dawn a ni. Hei dawrpui yes dawrpui te an ni. Dawrpui an ni tih kha in lo hre dawn nia. Sawi duh ten nei em? Nei lo. Aw an ni hi dawrpui tiraw dawrpui valai te an ni a tunah hian an duty dan tur a inhrilhfiah mek a ni. Vawiin hi ni 21 thla 11 2022 a ni. Tunah hian hei hnatlang tur bus a lo chhuk a, an bag lut dawn a ground chhungah hian. Hei hi hnatlang tur motor a ni. Tichuanin hei bungrua hi an tlar nasa tawh an la lut thei chiah lo a ni tunah hian hei hi mi eng emaw zat luh tum an awm a helaiah hian ti hian. Tihian thawmhnaw bungrua hi an tlar nasa a ni helaiah hian ka pu ke mai lut ve dawn ami lut dawn maw eh a van tha ve khawi veng atang nge dap chhuah maw eh thurualpui te nei em. Daihlima te sawn va thu la a lu a sa lawm hei a hreawm lo mi sawtah daihlima va thu rawh. Tichuan hei gate main gate kha a la nia tunah hian an la tan chiah lo a tan lo kan tih chu gate hi an la hawng lo tihna a nih chu gate an la hawng lo a ahh. Gate an la hawng chiah lo a tihianin luh tum kan in nghak nasa a ni helai hian luh tum hi kan in tlar deuh thet thut mai a ni tunah hian. Ah min lo pe sak dawn nia aw zing dar sawm a ni e. Tunah hian dar 11 leh minute nga a nia hei camp luh tum an lo thleng thla mek a ni. Hei hi lo thleng thar te an ni khawi veng atang lo thleng an ni chu kan hre lo kan kawm lo khawp mai ang aw. Ka pu hi hei kaih ngai a nia khawngaihthlak awm khawp mai. Kaih ngai a ni. Heng hi an chhek mek a ni hmeichhe chhek na hmun a ni helai hi tichuan helam hi mipa te chhek na hmun helai hi hmeichhe mutbu a ni a tunah hian an chhek mek a ni. A chek tur te hi dawrpui lam an ni tih kha min lo la sak dawn nia. Hei hi hmeichhia an chek sa hmun a ni. Rocky, vawiin hi campers hi enge i hmuh dan tum dang aiin a hmasa lam te aiin? Tum dangah chuan a tir lamah khan an rawn let lut tawp tawp kha ania tunah chuanin let lut pawh hmuh tur an la awm lo a, an la pangngai hlawm khawp mai, an tha hlawm. Nia, a nih leh campers hi mi dang aiin an tam ngei beih an tam a i beisei nge tlem deuh. Tunah tak chuan a sawi theih lo a, zingah kha chuan zing lampang han en kha chuan hetiang zah hian rawn kal ang tih pawh a rin phak lo a, mahse hei an rawn thahnem leh tawh khawp mai. Medical lampang te. Hi hi. Hei vawiin lam hi fatu ho an buai khawp mai. Vawiin nge tute nge khawi tanga lo kal nge ni fatu ho hi. Eh engzat vel nge lo kal phei cho awm a. A va lawmawm ve. Hei ka pu pawh i lo tel ve thei a, i va ti lawmawm ve a. A lawmawm e hei. Kalna rei tawh e. Lak lam hei eng ho nge in nih a khawi tanga lo kal nge? Dawrpui. Dawrpui kohhran tangin maw? Chuanin eng nge i in rawn hna tlang tihna mi? Security. E vawiin ni lengin maw? E a nih tak chu in va ti tha ve. Engzah nge lo kal thei chu nangni ho? Kan la inchiah inchiah thei lo a maw an lo la kal zel turah kan ngai a. E mipa te pawh maw pavalai ho te. E pavalai ho a ni ber mai. E e in va ti ropui ve. Pavalai MR te. In ti lawmawm lutuk e. Hei kan hotupa pa zela ania enge vawiin lam te i beisei danah a hmasa aiin enge kan a ni ring. A hmasa ai chuan tlem chuanin kan tlem deuh nge maw tih chu rilru a chuan a awm ang a mahse helai traffic jam a rawn tang te pawh a ni thei a in tlar hi chu kan la tam lutuk lo tum dang ai chuan. A lawmawm e. Hei ti hian duty chu then an chawn ei mek a then ti hian an awm bawk a chuan hei security lam te pawh an la inpeih lo deuh hlek a hei ti hian an la inbuatsaih mek bawk a ni e. Hei kan hotu pa pawh hma takin a lo thleng e ah kan lo awm e hei tunah hian dar engzat vel nge ni ang aw dar engzat nge dar. E kualem 25 ania dar sawmah tunah hian kan tan dawn a in va inpeih tawh awm ve. Chaw ei lo mi. E dar zang i lo thlen a. Dar sang leh chan ve. E che i tawh em? La ei lo ve. E va ei rawh u. I va thleng hma awm ve hei. Che i tawh em? Hei an phur hlawm khawp mai vawiin nge duty tur. Chuan lei lo ni. Oi ka ti kha ti rawn ti. Hei vawiin lamah ei rawng bawl turin pui turin nu ho a rawn thawk chhuak a. Khawi veng tangin nge in lo kal? Electric veng. Eh engzat veng nge lo kal thei chu? 26. Eh ni chu in va ti tha ve. Eh ani chu MECP ho in ti tha hle mai. Ti he lamah pawh a thenin iskut an lo ti bawk a helam hi khawi vengin ni vawiin hnatlang Khatla e khatla ho khu lam khu electric veng ho ni maw Khatla branch yma e che zang nge lo kal chu La hriat theih loh lo thleng tawk te an lo awm reng a maw e e a la sawi theih chiah loh. Kan awm nual tawh. Traffic jam in min ti buai a maw? Kan thleng rual thei lo va. Le ti zawng kha chawhma lam report kan rawn pek thei te chu a ni e. Tunah hian rampum huap camp chhawng ruk neih na hmun tur tan hi truck terminal hmun atangin kan lo inlan a ni e. Zabaiin ni leh nuam vek ule.